Welcome to my channel. CHAWHCHAWRAWI. Kan vang khua i lo thir hong le. UPC bek in tlang lama hin lon chho masaber ta ila. UPC hi member BCM ropui ti lo chuan North East UPC ropui local church te hi antam bera. Helai hi an choka ani a North East UPC te hi an changtlung viau ani hei pui h zo ngi nga te in ani anuam khop atheng thunuam viau ani khothir anuam boka helai mun rang hian khuwa thlir lokang oniang hei kan khuwa ani a voinia hian tun huna hian video tiang kan upload thi khuwa